Kan neih bakah National Party President a awm chiah khan kan candidate nei tur te chu NCP chuan a check a, kan nei ang a, Dampa ah kan nei bawk ang a, Mamit ah kan nei bawk ang a, chuan Isuan, Isuan hi kan sawi na chhan chu Keini National Party chu hnam dang tamna leh hlek a nih loh hi chuan i buai thlak a, saw lam issue an sawn hnam dang an tam avangin candidate siam kan tum a. Tin, West One ah khuan MZU lam kan chhim lampang khu khu lamah khuan siam kan tum bawk a ni. Tin, Constituency number 35 na leh thum rukna West Tuipui leh Tuichawng hi keini chuan Central YMA ina NGO in Hnam bik thil ni anga an sawi candidate an dah dawn chuan kan dah lo vang a, keini chuan chutiang ni lo NGO supporter tlat kan nih avangin hnam bil anga thil awm reng reng hi chu NCP chuan kan pawm dawn lo va, chutiang ang a nih chuan candidate kan siam chauh ang. He West Tuipui leh Tuichawng hi chu ih candidate awm dan a zir a, siam a siam lo tur. Kan ni. Chuvang chuan tun sorkarah hi chuan sorkar han tih ila kan la election lo awm turah hi chuan coalition sorkar a nih kei chuan ka ring a. A chhan chu party hrang hrang te hi lo awm pawh ni sela hengah hian NCP chuan pasarih contest lo nei mah ila last election 2013 ah khan a bik takin Mamit leh Hachhikah khan vote kan nei that em avangin khu khu kan serious bik dawn a ni. Tunah hian a dang ho zawng zawng aiin hetah hi chuan kan tih pawh ka ring a. A hnuhnung berah khan hmeichhe-ah khan vote 1467 kan hmu a, chuan Mamit-ah hian 1368 kan hmu bawk a. Hei tunah pawh inri tha tak an la awm reng a, a hma khan dangpa khan kan han ti tel dawn emaw kan ti a, kan tih tel lo nasa ang chu. Fahra ek puan puan tai tiang a ni ka ni a, tam deuh ka tih lai khan ml pakhat hrim hrim nei hi kan rilru a awm a, 2003 atang khan tun hi vawi thum kan.